ole ka video te min lo thlir sak thin awangin kalom ema tun tuma chuanin chakok bekang te ne na to udan karon entir don chewa I tihanin chakok hi ka thian faya anau nau kala a hi chuanin hei tihanin I ka chhum don ani chuanin tihan tui ka chuanga ka tui chuan a so to a ta hian chakok kha ka sil faya chuanin I ka thla kanga chuanin hei hi tihanin I rei lo te lo in chuang sila a chan chu a min lutuk hi chuanin anala chakok hi tui lawa chuwan chuan min lutuk lovin tihanin kan chhum don ani chuanin tihanin alo so na sato maya ei hi tihanin rei lo te minute ni khatlek I tihanin ka sautira chuanin hei tihan atak hi kan la chawk anga gesi kan off to don ani a min lutuk kha chuan a tui lo ka ti kha chuanin ta hianin I kan suak chuak anga a tui hi a tam thei lut tuka chuwan chuanin a tui hi tlemin kan thlihlor dewa chan chu tel mui kan lei don awang hianin a hnuah hianin a tui hi lo tling pung zela kha tiang kha tui lawa chuwan chuanin a tui hi hul deuh hlek turin tihan kan suak chuak don ani suak chuak zawa ta hianin I kan tel tur angkha kan tel to don ani tel kan chuan chhungin ta han bekang uma hi fun chan ve langkha ka tela chuan mar cha hring hi ka tel tam lut tuk lawa tun tuma chuanin naupang ei tur kan nei wangin chuanin chi hi a al tok tur kan telanga chuanin anjino hi kan tem kan tel le don ani chuanin purun sen hi pum khat le chan ve vel ka tela apum hi te dewa wangin pum khat le chan ve ka tela atirim tui ve a purun sen tel hian chuanin tihanin kan tel chuan kha lo mui to a kan leya chuanin tihanin uluk devin rual devin kan sokanga a chan chu rual deuh kan nge kan ti lo chuanin chi le kan thil ter ve kha hlom in om thina tihanin rual devin kan sokanga chuanin a ei thei to mei don ani